November ni 16 zirtawpni khan kum 50 chuang chin hriat lova thangbo tawh Pu Kapthanga, Pu Kaptea chu an khua Mualpheng thlenpui a ni a, khaw mipuiten ropui takin an lo hmuak. Pu Kapthanga Mualpheng tlangval hi kum 1952 khan kum 23 mi niin Burma sipaia a tang a, hun engemaw chen chu a chhungte nen lehkha inthawnin an inbe pawp a, kum tam tak liam ta atang khan a chanchin hi hriat zui tur a awm ta lova, a chhungte leh Mualpheng khawtlang chuan a thi bo tuah an ngai a ni. October ni 22 khan HT Tluanga chuan Pu Kaptea chanchin hi internet Facebook special report group ah rawn post in a thlalak a dah tel bawk a. Kapthanga kum 82 mi vel Mualpheng khawchhuak nia insawi a chhungte hriat loh Rangoon-a a awm thu leh a chhungte leh amah hriate chuan ngaihven a that thu a rawn sawi a, chu chu hmun hrang hranga a tute chuan lo hmuhin an chhui zui ta a ni. Pu Kapthanga nu leh pa leh a u leh naute hi An thi fai vek tawh a, a tute erawh rul chawm, keifang, kawlkulh, Aizawl leh hmun hrang hrangah an awm darh hlawm a, chung zinga thenkhat chu Facebook atanga an hmuh ve leh hma la nghalin Rangoon lama Mizo awmte an be pawp ta a ni. Chanchin an hriat zui danin Pu Kapthanga hi indona motor accident avangin a hriatna a hloh niin an sawi a, a beng hriatna a tha lo hle a, a mit a fiah tawh lo hle bawk. Pu Kaptea hian Karen nula nupuiah neiin fa an nei lo va, a nupui nen an inthen hnuah kalna tur lam hre lovin Rangoon-ah inluahin amahin khawsa a, hmun phiatin a inhlawh thin niin an sawi. Mizo Bible chhuak hmasa kha a nei a, a chhiar nasa thei hle a, chu chu a thian kawm ve ber a ni. Chaw a ei dawn te, thingpui a in dawn te pawhin ding chungin chung lama ban phar chungin Mizo tawngin a riin Pathian hnenah lawmthu a sawi hmasa te te thin. Kum tam tak chhung chu diary a ziak thin a, Kawl tawng leh Mizo tawngin a ziak tlangpui a, 1984 bawr vela a thuziak atang chuan a ngaihtuahna a fim chiah tawh lo niin a rin thei a, a chanchin an hriat zui danin Burma sipaia a tannaah hian pension in a chhuak niin a lang a, pension card te pawh a kawl thlap a ni. Pu Kaptea buaipuina kawngah hian Yangon, Zo Thalai Pawl, YZTP leh Mizo Welfare te an tangkai tak zet a, an inpekna hi entawn tlak a tling niin Pu Kapthanga hmuahna tel kan palai report chuan a tarlang a. A pual hian vehbur an khawn a, Burma pawisa in nuaih thum leh sing riat lai an khawn khawm a, thlawhna ticket an laksak a, a aw em em sana an leisak a, bengdar tha chi German siam an leisak bakah Bible a chhiar nan enlenna tha tak mai an leisak bawk a ni. Rangoon atangin an rawn hruai thla a November ni 15 tlaidar nga leh a chanve vel khan Zokhawthar an rawn thlenpui a, Zokhawtharah hian a tuten an lo la chhawng ve leh ta a ni. Pu Kapthanga'n kum 60 chuang a chhuahsan tawh a pianna Mualpheng khua a naupan lai nun hmanna leh tlangval thlenga a seilenna khua Mualpheng chu November ni 16, Tlai dar hnih leh minute 22 khan a thleng a, accident avanga ngaihtuahna mumal hmang thei lova a awm lai pawha amah venga kaihruai tlat thintu a biak thin Pathian chuan dam takin a hruai thleng leh ta a ni. Pu Kapte hi Mualpheng khawtlang chuan ropui takin an lo hmuak a, Community Hall tualzawlah mipui an lo intar a, thenkhat chu lunglenna leh lawmna avangin an biangah mittui a luang a ni. Amah hmuahna hun hman zawh a nih hnuah a pianna in a seilenna inah hruai thlen a ni ta a ni. Pu Kaptea hi Pu Zakamlova leh Pi Thangziki te fa unau paruk mipa pahnih leh hmeichhia pali zinga a naupang ber dawttu a ni. Hemi chungchanga LPS report chu zanin Youth Icon intihsiak zawh hnuah rawn tihchhuah tum a ni. Chibai ule, vawiin hi November ni 16 a ni a, kan awmna lai hmun hi Mualpheng a ni. Mualpheng hi Aizawl atanga kilometre 88 vel bawra awm a ni a, hei tunah hian Mualpheng khua kan lut chiah a ni. Kum 1952 khan Mualpheng tlangval pakhat Kaptea an ti mai thin a, chu chu Burma sipaiah a tang a. Hun engemaw chen chu a chhungten a chanchin hi an hre zeuh zeuh thin a, amaherawh chu engemaw lai atang khan an hre ngai ta reng reng lova, kum tam tak a chin hriat lovin a awm a, kum 60 vel chu a chanchin hi a thangna ram an hre tawh lo a ni an ti a ni. Thibo daih tawh tura an ngaih hnuin tun hnaiah khan Facebook kal tlangin Pu Kaptea chanchin hi hriat chhuah a lo ni ta a. Chuan Rangoon atangin hruaithlak a ni a, vawiinah hian helai hmunah hian a pianna khua hi an rawn hruai thleng dawn a ni. Hei tunah hian helai hian Pu Kapte a hmuak tur hian an inpuahchah mup mup a, helai hi an Community Hall tualzawl a ni a, helai hian Community Hall lianpui a awm a, hemi tualzawlah hian hei field zau deuh mai an nei a, helai hian thutna te an lo rem a, Tin, a khaw nawtin vawiinah hian thil dang ngaihtuah thei lovin an khawpa kum rei tak bo tawh hmuak turin an inbuatsaih a ni. Pu PC Lallianzuala VC Vice President a ni. Enge ni in dawnsawn dan vel hi min han hrilh ve ta che. Hei kan lawm khawp mai a, dawnsawn dan pawh hi kan duh ang takin kan ti thei lo zawk a, kan duh dan nah tak phei chuan ar uai te lo ti mup mup thei ila khatianga dawnsawn kha kan duh a, kan lawm em em a, ani hi thinhnu dam leh tluk in kan ngai a, chuvangin kan lo dawnsawn dan hi. Ih a nep tham kan tia tun dinhmunah hi chuan a ropui thei ang bera lo dawnsawn hi kan duh kan lawm a ni tih kha ih kan sawi a nih chu. Mualpheng ah hian hei tunah Pu Kapte a hmuak turin an inhawr khawm mup mup a, thil dang reng reng an ngaihtuah thei lo a ni. Mahni hna thulin helaiah hian nghakhlel takin Pu Kapte a an lo hmuak a. Ka pu, Pu Kapte hi i hre ve phak em? Hre phak. Ke aw. Ka nu vahpa a nia, ka pu tak tak kal a nia. A hetianga internet lam atanga an rawn tih ah pawh khan mak kan ti a, a unaute dam ve se kan ti rum rum a, marawh chu an pu an tute la awm chhun te hian kan buaipui ve a, kan thei ang tawk tawk chuan marawh chu ringhlel ang reng si, lawm bawk siin mittui nen kan lo hmuak a. Amaherawh chu hetianga Rangoon a awm tih kan han hriat khan hemi em hi rawn thleng thei dawn mawn chu tih ngaihtuahna te keini a tu leh fate kan mawl si a, ngaihtuahna kan seng kiam lo khawp mai a. Amaherawh chu mi thiamte zarah engtin tin emawni kan han ti chho ta a, Mizo tlawmngaihna te hmangaihna kan lo ngahzia te ropui kan ti a, heng chungchangah hian kan lawm em em a. An hnenah pawh hian lawmthu sawi sen loh kan baiin kan hria a, chu chu kan lo hmuah dan te tunah pawh hian a tling lo khawp mai kan hria a, marawh chu kan tih theih tawk a nih chuan heti lai khawhmun a rawn thleng hi tu leh fa te kan lawm tak tak a ni. Mualpheng hi in 160 vel khua a ni a, a boruak hi nuam em em mai a, a zo vak mai a. Aaa tunah hianin hei kan han thleng a nia, kan hahdam sawng sawng mai a ni. Chawhnu lam dar hnih leh minute 20 a nia Pu Kaptea chuan a pianna khua leilung a rawn rap leh ta chiah a ni. Rual u deuh te phei chu an lung a chhe em em a, thi bo daih tawh tura an ngaih kha a nia. Kum tam tak a chanchin hi hriat a ni tawh ngai lo va. Burma sipaiah hian kum 1952 khan tlangval kum 23 mi vel a nih ang Burma sipaiah a tang a, tichuan a chanchin hi an hre zeuh zeuh thin a, eng emaw hun lai atang khan an hre ngai ta miah lo a ni. Vawiinah hian khaw nawtin an lo hmuak a, Thibo tawh tura an ngaih kum tam tak a chanchin an hriat ngai tawh loh ina an khua a pianna khua leilung a rawn rap leh tur hi nghakhlel takin an lo hmuak a. Naupang te te atanga puitling pitar putar thlengin vawiinah hian Mualpheng khawtlang mite helai hmunah hian an kim hle a ni. Pu Kaptea hi Mizo tawngin hun rei tak a tawng ngai tawh lo va, Kawl tawng hmang thin a ni a, kum tam tak Kawl tawng hmang thin a nih avangin Mizo tawnga han tawng mai te kha a harsat ve deuh va, amaherawhchu a la hre khawp mai a, han biak chuan Mizo tawng in a la biak theih vek a, Kawl tawng leh Mizo tawng a pawlh deuh nawk nawk reng a ni. Tiau kam Zokhaw thar a leilung a rawn rah a, Mizoram leilung a rawn rah chiah khan tunah chuan ka pianna hmun ka ram leilung ka rap ta a, thi mai la rilru thlamuang takin ka thi tawh ang tiin a sawi chhuak a ni. A tawng mawlh mawlh thin a, YZTP te tin Rangoon Mizo Welfare ten ani hi lainat takin rawngbawlna anga ngaiin an rawn hruai thlain an rawn buaipui a, hei bengdar te an rawn lei sak a, hei a bengdar te pawh hi German siam a tha chi ngat an lei sak a ni, tin a aw em em sana an lei sak bawk a. Tiang chuan tunah hian helaiah hian function amah lawmna function an tan dawn a, pawh ni sela function hi kan thlir chho vang a, chumi hnuah mi chi hrang hrang kawmna te kan nei chho dawn a ni. Kan lo nghahhlelh em em a chanchin kan lo hriat thin Pu Kaptea. Lawm nan party NGO hrang hrang ten buatsaih a chung hlan tur te chu Village Council Mualpheng, yma Branch Mualpheng, MHEP Mualpheng, MUP Mualpheng khang khan party kan hlan dawn a ni. Yma aiawh MHEP aiawh Upa Pawl aiawh Kha kha kan lo lawmzia entir nan party kha NGO hrang hrang te leh VC ten amah kan chawimawi zia entir ve nan kan han hlan a ni. Ani chuan nunna a dil che a i pe a, kum khawtlai tluan a dam rengna chu i tanpui avangin a ropui em em a, chawimawina leh ropuina A chungah i nghat thin. Lalpa, heng avanga i ropuina leh Pathian zia te kan lo hmuh thar theih theuh theihna turin heng hi Thlarau Thianghlim Val min sawm a, vawiin kan program leh kan tih tur zawng zawng te hi nang min kaihruaiin rawn pui turin min chhandam tu Lal Isua hming kan dil e. Amen. Pu Kapte hi Pu Paubuanga thlahte atanga lo chawr chhuak a ni a. Pu Kapte hi Mualpheng khua leh tui dik tak a ni a, kum 60 lai mai Myanmar ramah awmin mi tam zawkte chuan a awm ve tih pawh kan hriat tawh loh a ni a, khawvel thiamna lo sang zel avangin Mualpheng pa dik tak ram danga tar tawh tak thlenga i lo la dam a ni tih kan han hriat khan thihnu dam leh ang hialin kan ngai che a ni. I pianna i khua leh tui lo thleng ta bawk a, thlamuang taka i awm zel kan duhin kan beisei tak zet che a ni. A tawp berah chuan i tu leh fa i then leh rual tha te nena inhmuhkhawm leh theih nana i nunna hlu tak zuah vawiin thlenga enkawltu leh Mualpheng khawtlang Vawiin thlenga min enkawltu Pathian hnenah lawmthu kan sawi a ni. Kan sawi tak ang khan Pu Kapte hi tlangval kum 23 vel a niin Burma sipaiah a tang a, chuan a bo ta vang vang mai kha a ni a. A chhungte leh helai khua mite chuanin amah hriate chuan boral tawh turah an ngai a, hmuh tur awm turah hian an ngai tawh lo hrim hrim a ni. Amaherawhchu vawiinah hei helaiah dam takin a pianna khua leh tui, A pianna ram leilung a rawn rap leh hi kan lawmpui tak zet a ni. Tichuan Pu Kapte a nu leh pa te, a u leh nau te hi an boral zo vek tawh a, tu te erawh chu tam tak a nei a, Pathianin tu leh fa tam tak a pe a ni. Tichuan a tu te hi hmun hrang hrangah an awm darh a, a then chu Aizawl lamah te pawh an awm a, hei rual lungah te tin helai rul chawm te, keifang ti lai chhe vel bawrah te, Tu leh fate an awm darh ve nual tawh a, Khawzawl lamah te pawh an awm a, tin Aizawl lamah te pawh a then chu an awm a ni. Hei ka bulah hian Pu Zadawla a awm a, Pu Dawla ni, Pu Dawla hi Pu Kaptea farnu fapa a ni, a tupa a nih chu, a tupa te zinga mi a ni. Ani hi nupui fanau neiin Aizawlah a awm a, ani hian an pu an zawnna kawnga chanchin thar hriat ang ang te min rawn hrilh ve fo thin a. Tiang chuan kan inbe pawp tha hle a, vawiinah pawh hian helai hmun an thlen hun tur te, kal ve ngei tura min duh na te tiang kha ih min rawn phone ve cham chiah a, amah avangin helai kan thleng a ni kan ti lo thei lovang. Tichuanin i pu in zawn tan dan vela kha a bul tang deuh hlek kha min han hrilh ta che. Nia, hei ka pu hi Facebook a special report ah kan lo hmu a ni. Tichuan kan lo hmu kha ka pu hi thi tawh ah kan ngai a, A kei tak phei chuan ka pu hi engtikah mah ka hmu tawh dawn si lo va, engtin nge niang thi pawh ni la vanram in ka pu awmzia pawh hi ka hre dawn si lo tiin ka ngaihtuah thin a ni. Tichuan amaherawh chu khatianga special report ah kan lo hmuh khan kan phu zuk mai ni kan lawm lutuk a ni, kan hnuk te ul a ni. Tichuan engtin nge niang kan tia a zawn a han tih dan tur kha kan bang bo leh em em mai a. Tichuan E kha mi a special report a address a te kan han chhui ta kan han dap chho ta tichuan Burma a Rangoon a. kan Mizo Society Secretary te nen hetiang khan in be pawpin tichuan kan u Zatluanga Khawzawl ami te khan hma nasa takin an la ta a, tichuan englai pawhin an inbia a, tichuan tun hun hi kan thleng ta a, tichuan Rangoon-a Mizo Society hote hian theihtawpin a tan hian I hna an thawk a ni. Ka pu hi indona a kal a, vanduai thlak takin a beng a chhet a. Chu mai ni pawh ni lo chuan accident te tawk a, a hriatna te hi a hlauh ta a. Tichuan, sangkhat zakua 71 hma lam kha chuan a chanchin hi tlangkam atangin kan hre thin a, a la dam a ni tih te chu lehkha pawh hi a rawn thawn ve a. Hei ka lo haw dawn a, i. Lehkha pawh min rawn thawn duh tawh suh u, a ti a. Ih, chuan lehkha min rawn thawn chuan kawng lakah kan inpel sawlh ang a tiin. Mahse chumi hnuah chuan chanchin kha kan hre lo va, tlang kamah bawk khan a accident tih kha kan han hre leh ta a. Tichuan, chanchin hi kan hre lo ta vang vang ta a. Kan han hriat leh chhunah chuan mi tlang kam atangin Burma ah a awmin Rangoon ah a awm a, nupui an nei a, Karen mi Fa erawh chu an nei lova tih thu te kan hria, chu pawh chu tlangkam thu nia. Tak tak a ni nge ni lo pawh chu kan hre lova, tin a sawitu pawh kha khawi vengah nge awm tih pawh kha khua rei thil a nia, i chuvang chuan kan hre lova. Amaherawh chu special report a tarlan tak khan chung ang zawng zawng kan lo zel dinna te chu a la dam angem, a thi tawh angem tia kan tih chu a rawn nem nghet ta. He special report in an tih kan keini chhungkaw tan chuan van neihna vawr tawp a nia. Kan tan chuan a hlu em em a, keimah thinlung tak hi ka lawm tak tak a ni hetiang ang hi. Chuvang chuan mi tam takin he special report hi an lo chhawr tangkai tawh thin a. Mi chhawr tangkai tur chauh emaw hi ka ti a, mahse ka tan pawh hian kan chhungkaw tan hian a chhawr tangkai bertu kan lo ni hi kan lawm a. Tichuan niminah khan Tahan atangin ka pu hi an rawn dah thla ta a, Rangoon atangin nilai thawh tanah an rawn thlawh thlak, nilai ni an rawn thlawh thlak pui a, tichuan Tahan atangin niminah nimin tlai zirtawm ni nilai thawh tan tlai dar nga leh min 40 ah khan Tiau chu Tahan a kan Mizo Society President leh Adviser ten Kan hnenah ngei khan Tahanah, khilaiah Tiau kamah min rawn hlan ta a. Tichuan, chungah chuan lawmthu sawi tur tam tak kan kan nei a, kan sawi nghal lawk ang a. Burma a kan Mizo unau te hi keini chuan tia kan lo ral ah chu ral enah chuan Burma ho chu ah chutiang khatiang tia eng emaw ngaih hian kan lo ngai a. Mahse lo nih loh zia hi Burma Mizo te hi an lo inhlawm khawm tha em em a, an lo inlainat a ni tih hi hei hian a tarlang a, hei kan lawmna em em chu nia. Ka pu chungchangah pawh hian a tan pawisa Burma pawisa in nuai li te tikhan an lo khawn khawm a, a mamawh em em a beng a chet ni china kan sawi tang khan a beng chhet atanah khan bengdar te i an lei sak a, tin sana te pawn lei sak a, tarmit i lehkha te hi Bible te hi chhiar thin a, mahse a mit a that lo vangin chung te chu lens maw eng nge ni lian pui ang chi kha chung te chu a an lei sak bawk a ni. Chutiang chuan i a tan hian theihtawp in an ti a, aw chuan Rangoon atanga Tiau thleng a rawn kalna sen so zawng zawng pawh kha Burma a kan Mizo society ten engkim mai kha keimahni tum ngai lovin an rawn tum vek a, chumi piah lamah chuan ih hemi a rawn haw thlen a kan hnen a lo thlen tawh hnuah pawh ih khilaia an lo thaw lawm a te kha an hman bang a kha A bo a bang awm lovin kan hnenah Burma pawisa phei chuan nuai hnih chuang a ni a, India pawisa erawh chuan cheng 2000 vel bawr chu a ni ka ring e. Chutiang chu kan kutah hian min hlan nghe nghe a ni. Tichuan mi tam takina i mak an tih leh an awi loh thil awi awm ve deuh si hi han sawi fiah lawk ka duh a. Enga tinge chutiang ang chu i pu chu i chanchin chutiang ang chen chen a hrilh loh? Nga tinge Mizo tawng pawh hi chutiang anga thiam loh min ti fo thin a. Mahse hei hi erawh chu kan sawi duh a chu Burma ah a han awm a tichuan kan sawi tang khan accident avangin a hriatna hi a hlauh ta a. Chuvang chuan chanchin rawn hrilh sawi tur pawh khan a awm ta lo a ni. Tun hunah pawh hian han kawm reng reng hian Kan zawhna hi min chhang lo a ni. Thil dang ama rilrua eng nge ni a ngaihtuahna fim taka a ngaihtuah kha fel takin a rawn sawi a. Chutiang ang chu tun kan dinhmun a ni a. Tichuan. Lawmthu han sawina tur tam tak ka nei. Ka sawi tak khan Burma Mizo Welfare te chungah lawmthu ka sawi a. Tin, Triava an lo thleng a, Triava an lo thlenna Zokhawthara kan Mizo yma te, tin Custom te, Police te, ramria duty ten theihtawpin an dan bakin min ratpui a ni. Engkim mai kha a dan angah chuan Triau leh Burma leh Mizoram inkar khimi ramri gate puia khi Tlai dar nga khar a nia. Marawh chu keimahni avangin chung ang te pawh chu a nihna ang taka khar lovin hun min siam sak a. Zan dar sarih dawn thleng khan chutiang chuan hun min siam sak a. Tin, Champhai lama kan media ten Zokhawthara a rawn thlen te, Triau a rawn thlen te engkim mai kha min cover bawk a. An chungah hian lawmthu kan sawi a ni. Tichuan, a tawmna bera kan sawi duh chu he Special Report a hmang tangkaitu a I kan lo tang hi keini chhung tan chuan kan lawm tak zet zet a ni tih hi kan sawi duh a ni. Tunah hian tlai lam dar thum leh a chanve vel a ni tawh a, hei Pu Kapthanga chuan ama in a chhuahsan in ngei mai kha a tlangval laia Burma sipaia a tan dawn a, a chhuahsan in ngei mai kha a lut leh dawn ta a ni. Hei he in hi an inpui a ni a, he in hi a pianna hmun a ni, a seilenna hmun a ni a, naupan hun lai zawng zawng pawh he inah hian a hmang a. Tichuan tlangval kum 23 a niin he in atang hian chhuakin Burma sipaiah a tang a ni a. A nu leh pa te, a u leh nau te an boral zo vek tawh a, amaherawh chu a tu leh fa tam tak tunah hian a nei tawh Pathianin malsawmna tam tak a pe a. He in hi tunah hian a farnu a fa Pi Lalpiani te chhungkuain an la luah ta zel a, tunah hian he inchhung hi a lut ta chiah chiah a ni. Lalpa ti Lalpa ti ni khat mi dam thiam lo te chunga Za kai la nga thiam lo ta ti chunga chuan hlauhawm tak te a che dang deuh kha a ni. Aw Pu Kapte hi Bible a chhiar nasa em em a, tin diary diary a ziak bawk thin a ni. Hei a diary hi Kawl tawng te Kawl tawng te Mizo tawng ten a ziak a, an sawi tak ang khan amah hi Burma sipaia a tanna ah khan indona lamah te accident te an tawk a, ta tang chuan a ngaihtuahna hi a buai tlat mai a, a phun mawlh mawlh a, ama tawng tawng hian a tawng a. Tin, han bia ila min chhang lem lo khan khatiang khan ama duang ang khan a phul ve mai thin a. E, a rilru rawn awm kha chu fiah tak tak hian Mizo tawng te pawn a sawi thin a, amaherawh chu tlema an tawng rei deuh chuan Kawl tawngin a chhunzawm leh mai thin a ni. Hei a dairy te pawh hi a ziak nasa hle mai a, a thaikawi nasa mai a, dairy hi ziak ngat ngat a ni tih a hriat theih a. E, Kawl tawng ten a ziak a, thenkhat chu a then chu Mizo tawng te pawn a ziak a, helaiah hian Pakhat hi khawi dang mah kal lo program ngai zing lam a nasa tlai lam chu tun hma zawng ai pawhin tih a ziak a, a bak hi chu ka chhiar zawm thiam chiah lo. Khatiang khan dairy te pawh hi a lo ziak ngat ngat thin a ni a. Hemi dairy hi kum 1988 chho, 1988 tih chho vela a ziah te an ni hlawm a ni. Hun rei taka mi tawh kha ti hian a lo la vawng tha a. Tichuan, amah hi sap tawng thiam tak a ni a, Bible hi Hei sap tawng Bible, Holy Bible sap tawng heng te pawh hi a chhiar nasa a ni. Tin, Bible a chhiar tam ber chu hei hi a ni a, hei hi Mizo Bible tun hmaa a chhut hmasa, a chhuak hlui kan tih ang kha a ni a. Hei a chul nel hle hle mai a, a khalh nasa a ni tih a hriat theih a ni. Bible hi a chhiar nasa em em a, chungte avang chuan Mizo tawng hi a thiam a ni, a thiam viau a ni. Hetia a rawn tawng chhuah hian chiang takin pai miah lovin felfai tak hian a duh chu a rawn sawi chhuak mai a, amaherawh chu kan sawi tak ang khan Han biak zawm khan e mumal vak loin e amma ir awm chhuak leh a rilru a awm anga kha a sawi zawm ta mai thin a, tichuan thui deuh hlek a tawng phei chuan kawl tawng nen a pawlh ta nuai thin a, chutiang chu a awm dan a ni. Hei tunah pawh hian a tawng mawlh mawlh mai a, a hlim em em mai a, e helai inchhungah a pianna hmun, a seilenna hmun, Tlangval kum 23 a nih thlenga a awmna hmun he in hi an inpui kha a ni a, kan sawi tak ang khan a u leh nau te, a nu leh pa te an awm tawh lo, amaherawh chu tu leh fa te helaiah an lo la awm a, chuan hlim takin vawiinah hian an inhmukhawm thei ta a ni. Tiang taka kan hmu ka ngaihdan chuan van tirhkoh te zinga Mihring pakhat a panek ang a ka ti. Nangmah nih va tir ko a ka ti. Ti ngaihtuah ngaihtuah te a famki ba ni. Mingil nei bizai dam khawngaih nasa tak ei a in leh kawng si leh fen chutiang lam thleng leh in awmna te mahni awmna te nangmahni pawh in ngaihtuah thei tun hma chuan huan pal rawt rawmawih lampang huan pal te a theih ang angin kan hawng hnawp rap a kan inchung te di mau. Tiah tilai building nalh taktak mi nih hei mualpheng khua ti tiah soi thu sela mual khoi ah mualpheng khua hei ta pam cu ti kan ti. Ni e. Ke chuak ka ring lo ye. He he mi jori tun ma dir jor an ti kama. Dil zawl. Aw field kan awm nasa. Aw ni e. Aw dil zawl an ti maw? Tunah chuan Barlung kura Barlung ground an ti khawiah nge football pek na awm na nge. Aw khutah pawnah khuan khutah. Chaw a ram a. Aw Sunhlu vengah khan Thangte lo zawlah. Thil a hrechhuak uar uar a ni tih a hriat theih a. A han hawi vel a, tun hma heti lai a chhuahsan hun lai te nen kha chuan a danglam nasa tawh a, tun hma chuan kan in te hi a bang dap a ni mai a, a chung di a nia, tunah chuan in tha tak a lo ding tawh a, heng lai chhe vel reng reng ah in tha pui pui a lo ding tawh a, helai hi Mualpheng khua a ni tih kha min han sawi mah se awi awm lo khawp hianin a lo danglam tawh a ni a ti a ni. Hei a hlim em em a ni. Umm. Tangka tlem a ka neih chuan heng hi hmang ral hmang ral lo ila kawl kawl ila biakinn chak nan a then kha a then a zar chak an khawl khawm ila aw ti ka ngaihtuah a chu hian ka neih hian tehkhin a ngaihtuahna a ngaihtuahna piang hi a ngaihtuahna awm a kha tikhanin fiah fai takin a sawi chhuak mai thin a nia. Pu Kaptea tunu Pilalpiani a nia a fate pahnih in nupui pasal te an nei tawh a chutiang chuan he in hi ani hian a luah chho ta zel a. Vawiina inchunga thil thleng inchhungkaw chunga thil thleng chungchangah hian eng emaw han sawi chhuah duh te pawh i neih ve ka ring a. Min han hrilh ve ta che. E kan chunga kan chhungkua a thil lo thlengah hian lawmthu sawi tur tam tak kan nei a. I amaherawh chu khang zawng zawng kha sawi sen pawh a ni chuang lo va. Vawiinniah hian ka pu hi a la dam a ni tih internet lam atanga kan han hriatin hei a tu ka pu Ropianga fate ka nute i pu Kapa chhang chiah fate ho te nen ti hian an han buaipui a, heng zawng zawngah an ni an ha em em a, keini buai pawh ngai lovin phone ah sum sen a tul leh ti hian engkim sengin an buaipui a tichuan khitah. Rangoon lama an Warfare Secretary te pawh an han be pawp a tichuan thil helai inhruai thlak dan kawng te an han sawi fel a, amaherawh chu chuti nih mek rual khan hei U Zatluanga Kapi Varengi fapa. Ani hian Khawzawlah e sum a hek a, heng buaipui ngai chi reng reng hi chu kan ka lo buaipui vek ang a, chanchin chu keimah atangin lo ngaithla rawh u a ti a. Chutichuan ih kan ngaithla ta tawp a, ka pu Ropianga fapa Lalneia, Lalneihliana ani nen hian an inbe ber a. An ni thu kan lo dawn atang hian tihian remruatna kan siam a, kan han inko khawm zel a, kha kha thui tak han rel thei a ni lova, khi lam thu U Zatluanga'n an dawng sawng a, chuan an tawn sawn kha helaiah keinin kan lo sawi khawm leh a, chutiang chuan hun kan hmang tlangpui a ni. Ani hi Pu Si Zatluanga a ni a, Pu Kapte tupa te zinga mi a ni. Khawzawlah a awm a, tin khawhaiah RO in a awm a ni, Forest Department ah officer a ni. Tichuan a pu chanchin an hriat hian ani hi vir kual ta char char a, ama hmalakna avangin vawiin hi kan thleng a ni tih la kan sawi sual tam awm lo ve. Burma lam a bia Rangoon lampanga kan Mizo Zo hnahthlak u leh naute han be pawp a ka tiang khan hman la ta a nia. Pu Kapte te nen hian engtin nge ni i nih hnaih dan vel a kha engtia a tupa nge i nih dan a kha min han hrilh ta che hmasain. Pu Kapte hi ka nu nuta, ka nu te unau zinga upa Pu Kapte pa hi ka nu nuta, ka nu te unau zinga upa ber a ni a, chuan Pu Pu Zakamloa a ni a, Pu Zakamlo fapa a ni ta a. Tuna ka han inchhui danah hi chuan mihring Mizote inchhui danah hi chuan kan unau ni zawk awm tak a nia, mahse ka nu lam an nia kan pu a keini hi chuan chutianga inchhung chu kan ni. Ka nu te upa ber fapa a ni. Awle. Tichuan in han chhui chhoh dan te Tin, tu tu te emaw nen khan tikhan remin han ruat tlangin vawiin hi kan thleng ta niin a lang a, engtin nge niin buai chhoh dana kha tawi fel deuh hlekin min han hrilh chho ta che. Ka tan tir deuh a. He thil hi Sipisial Report Group Facebook ah aw ka fanu te hei a tupa te Aizawl a awm Dawla te aw leh a tupa a fapa missionary a awm Rema Nepal missionary a awm ten kan lo hmu hlawm a, chuta tang chuan Burma biak pawp theih dan khi kan zawng ta a, tichuan Mualphenga Kan nau lala ka pu Ropianga fapa hian Burma khimi Rangoon Welfare te number kha a rawn nei hmasa ta ber a, chu chuan a number kha min rawn hrilh ta a, chumi number atang chuan kei hian hma kan la chho ta a, anni hi thingtlang hnathawk mai an nih vangin A a hmingin sorkar hna ka thawk a, insumin a daih ve lo ang keiman ka ti zel anga tichuan helam chu ka rawn hrilh thla mai ang lo ti ve duh tawh su, sum a hek em mai ka ti a. Inbiak a hau tak viau ni maw? Aw, inbiak a hau tak khawp mai. Tuk khatah zanga man te ka han thun a, ka hmang zo nghal vek zel mai a. Kal kal zawt zawt mai ni maw? Kal tak khawp mai, minute Minute khatah hian 15 lai, cheng 15 lai kalin ka hria. Chutiang chu kan inbiak dan a nia. Tin, Rangoon khi an lo fel khawp mai a, an welfare chairman hi Presbyterian Kohhran Reverend aw Pastor a ni a, a hming kha kan theihnghilh ta. An secretary chu Pu Kap Thanga a ni a. High School zirtirtu pension upa, Presbyterian Kohhran upa a ni ve leh tho a, biak an nuam khawp mai a. Tichuan chutiang kan han biak pawp takah chuan Pu Kapte atan hian Mizo Welfare chuan Rangoon-ah khian in 300 chuang kan awm a ti a, chumi hne chungte hnu hnenah chuan donation kan khawn ta a, Burma pawisa-in cheng nuaih thum leh 7000 leh 500 zaruk vel an hmu ta a, chu chu Pu Kapte Bengdar hi an rawn siam sak a, chuan Rangoon atanga Tahan rawn thawhna tur pawisa kha chumi atang chuan an rawn hmang a, tin Pu Kapte pawisa lo kawl sa hi nizana khaw enge ni Tiau kam kha Zokhawthar a min hlanna chuan an rawn tel vek a. Chutiang chuan thil an rawn ti fel a, Tahan atang chuan an yma President Pu Eng Zava leh an Senior Adviser Pu Hliran an rawn hruai thleng a. Chutah Zokhawthar Tiau ral leh lam leh he lam pang ah khan yma an lo awm a, Burma lama yma te khan min lo hmuahpui a, anmahni inah an min hmuahpuina in tak kha Pu Mawia compounder tiin ka hria a, chumi inah chuan kan han hmuak a, chung pawh chuan yma angin min lo dawng sawng a, tichuan Tiau kha puak kai a ngai ta si a. Zokhawthar yma leh Khawmawi yma member te min puak kai sak a, khimi tiau kha India dar angah khan India sana dar nga leh minute 70 ah an rawn thleng a, minute 67 ah an rawn thleng a. Dar sarih kan dar riat kan kai teuh khawp mai. Chumi hnuah chuan Zokhawthar yma President te inah thingpui min lo lum a, Zokhawthar yma ten min lo buaipui a, an chungah kan lawm hle a. Chutah khitah an upa Upa Reman, Presbyterian Kohhran Upa Reman tawngtaina min thlah a. Tichuan Khawzawlah keimah in leh lovah nizan khan chawhlui kan han kil ho a. Ka pu kap te hi han kil tir a tih ve mai kan han tum a, ani hian tawngtai hmasa lo hian thil reng reng hi lo ei ngai lo a, kan chawi dawng khan kan kil then chuan ei mawlh mawlh tawh tih khan ka kan la tawngtai lo a tia chung lama bam phar in an tawngtai ve leh a, Mizo tawngin a tawngtai ta a, chutah chuan kan lawm khawp mai a, tukin zingah. Zing thawh khanin thingpui han pek mai ka tum a, ka la tawngtai lo a tia pindanah an tawngtai leh rih a, chumi hnuah chuan A ri tho in em mi? Aw, a ri tho in a tawngtai, Mizo tawng hlir in a tawngtai. A tawngtai chu Mizo tawng a hmang thin ni maw? Aw, a tawngtai hian Mizo tawng a hmang a. Tin, nimin Tiau chu han let leh ta lawk ila, Tiau ral leh lamah kha chuan Mizo an hmuh khan Mizo tawngin a tawng ve mawlh mawlh a, ka pa te leh ka nu te an la dam em tih vel te pawh kha an hmingin Hrangthuama la dam em, Varengi la dam em tih te kha an zawt a. He lamah khan Mizo ram lampang khan an thleng khan Police te leh Custom te khan min lo buaipui, min lo ngaihven em em mai a. An gate te pawh kha Mizoram lampangah chuan dar sarih leh chanve thleng, dar ruk a khar tur kha dar sarih leh chanve thleng min hawn sak a, chutiang khawp chuan min lo buaipui a. Kha mi mihring tam tak khan amah tukina an sawi a harh fim hnu an sawi leh khan nimin khan mi an tam lutuk a tih dan ka hre lo a, ka zak bawk si a, ka zak an ti a, mi kha ka va zah bawk si a, tawng ka thiam si lo a, enge ka sawi ang tih ka hre lo. A ti a, helam panga thlen hnu khan Mizo tawng khan be thin a, a biak theih ta reng reng loh mai a, a tawng duh reng reng tawh lo, kawl tawng hlir khan a tawng ta. Tin, han hruaitu zinga kan u khuanga, upa khuangtu a thang a, rul chawm kha kha a motor nen a lo thawk chho kha ania. Chu phei chu kawl emaw a tia, Mizo tawng an biak pawh khan kawl tawng hlirin a be mai a, tiang chuan helaiah Mizoramah pawh khan an pawisa khawnkhawm vel kha Burma pawisa ang chuan Tahanin nuaih hnih leh singa vel an lo khawnsak bawk a, khang te nen khan nuaih thum leh sing riat vel Burma Warfare chuan min la rawn ken thlak sak thei a, an biak a nuam hle mai Burma Warfare lampang khi. Rangoon atanga Hemi Mizoram in rawn hruai thlenna chian so zawng zawng ka tum ang ka han ti ve ngawt a, mahse an han committee ah an lo rem ti der lo mai a, hei hi kan rawngbawlna Pathian laka kan Pathian hnena kan rawngbawlna a ni an ti a, mahse ka lawm thusawi na ania ka rawn thawn chho tho ang e ka ti a, rawn thawn chho mah la kan rawn thawn thla leh tho ang an ti a, khatiang khawpa an inpe kha ropui ka ti a, chungte chu kan sawi duh a, tichuan nizana Khita kan han riah takah chuan chaw ka han ei kham kha ka han haw darh a, kan inah mi panga a tunu khilai Khawzawlah Ramtei a awm tho a, forest a ro tho Lalchhuanmawi te inah tikhan a inzat leh zatin kan insem a, kan riak a, tukin zingah kan inah chaw kan ei khawm leh a, zing chawi khamah kan rawn chhuak thla a, mi thil pek te pawh kan dawng thla zel a, a petute ka hre kim thei ta lo a. Chuan Keifangah khuan Mualpheng khawchhuak te an lo la awm nual a, chungte chuan thingpui kan lo lum ang an ti a, Pu Khawvel Thanga inah thing thingpui an lo lum a, chuan thingpui hmeh kha Pu Zachhunga leh Pu Thanghnunan an lo tum sak a, Rulchawmah a u Thangchawi a la dam a. Chu chuan ka hmu duh min rawn hmu chho ro a ti a, rul chawmah kan rawn hmu chho leh a. Tichuan Mualpheng Ruallungah ka u hmeichhia hi tar ve tawh ang reng deuh Ngurthanglian hi a awm a, chu chuan ka chibai ve duh hrim hrim a ti a. Ruallungah khuan chhungkhat laina ten min lo hmuak leh a. Chuan Mualpheng ka han thleng chho a, helai Mualpheng field hlui amah Pu Kapte hi chuan dil kawn a ti mai a, chumiah chuan khaw mipui khan min lo hmuak a, tlar hniah an lo intlar a, ropui kan ti a, hetah field sirah chuan pavilion ang reng deuh hi an lo nei a, chung chuan chutah chuan ka han function te kan han nei a, tichuan tunah hian an in kan thleng phei leh ta a. Chu chu hei Pu Vana ten report an rawn laknaah hian nawm thu hi sawi loh theih niin ka hre lo a, tlawmngaiin an rawn tlan chho ta vang vang a, an chungah hian lawm tak tein ka lawm a ni tih kha ka sawi thei tawk ni se ka lawm e. A lawmawm e, vawiinah hian khawtlang an hlim a, Pu Kaptea tu leh fate an lawm tak zet a. Khawtlangin an lawmpui a ni. Pu Kapte hi a tir lama kan sawi tawh ang khan kum 60 chhung vel chu a chin hriat lovin a bo va, a thi bo daih tawh tura an ngaih hnuah tunah hian dam takin a pianna hmun a seilenna in ngeiah a rawn lut leh thei hi a hria piangin an lawmpui tak zet a. Amah lo buaipuitu Burma lama Rangoon lama Mizo u leh naute, Tahan lama Mizo u leh naute an fakawm tak zet a, tiang chuan ama pualin pawisa te an khawn khawm a, a mamawh zawng zawng an tihsak a, Pathian rawngbawlna ah ngaiin a thlawn fekin engkim he lam atanga rulh let an tum pawha an duh lohna thinlung te kha a ropui tak zet a. Mizo ze dik tak tlawmngaihna kan tih pawh hi anni hian an keng nung ber mai awm e kan ti hial a ni. Tichuan Pu Kapte hi a pension hun hi a pension card atang pawn hriat thiam a har hle mai a, kawl tawng veka inzia avangin a pension hian Burma pawisa cheng cheng sangriat vel a la an ti a, chu chu India pawisa an chantir chuan cheng 304 vel kha a ni mai a. Ni, amah hian a han kal a, thlaruk dan vela a han kal a, amah a han inlan kher kha ngaih avangin a buaithlak ang reng khawp mai a, khi lampangah welfare lampang sumah te pawh lut mai se tiin anni hian rawtna te an han siam tak na a, amah kha thlaruk dana han inlan zel a ngaih avang khan a buaithlak dawn riau a tiin a pension card te pawh a rawn hawn thla tel a ni. Hei vawiinah hian hun hlimawm tak helaiah kan han hmang thei keini pawn van nei kan inti tak zet a ni. Awle kha ti chin kha tun tum LPS special report kan rawn tarlan theih chu ni leh rih phawt mai teh se.